ole hamasa in clear tu te chibe ka buk le vek chewa tu tuma chuanin hei Tuesday nightmare kan hria uma pui ani hi mitam takina an eilo ani azep thu cheng lo ni mitam takin an soi sel bong bong maya midum nu pui mai atong theiro pui si tiang chi te tam tak a omani chon tu tuma po hian hei tlan moi changte kan hria ani hianin uma pui te Tuesday nightmare te ama mai belama apasal thleng khan thu bel chian dol lo khanin aron kap sia maya chumi chungchanga chon FIR te po uma pui hian a thelu thial to ni engponi se mani po kan hrianga ma mi sop olte piding pui namte kan ti te po khati khop khan bo ruak kha aron nei lian khan ya Tuesday nightmare na tak khanin aron kap sia mai ni kan la hriat vek arinuma khabi hnuwa khanin hei anol puina kan hriat lo kara khan tlan moi changte in ti fake account ani ya heta chang hianin Tuesday nightmare hi aron kap char mai ni engponi se evidence omtele kan hriat tur poimo zulte kan thlir chawanga uluk takhan lo ngai thlang che hei tunami hi ni hi Facebook lampang lor khom grupa aron post khania a post tu hi tlan moi changte ni kan sial chawang Tuesday nightmare hian tu te moni abiani ome chuan man thei tu po kani drug kan zor lo ati mo tuna zuarnang ma se an pa hi drug dealer ani tlat zu ka in lo ati mo in te renge chuan imi ziale yom dan karon soyangai lowang detective emo in ti ani mai theye ma se nang ma chhui tu an omti ilo hredon dia tu in nge min manang I areute ani lo mo nun hlui soi ka du bi khleinem Mizorama YouTubera ilo hero ani mai theye kalaka ek po ituk lawang chuan in pa man tir idu nge du lo immigration lam ka bidon nge CBI ka bi ang aron tia chong hi aron pei khop mai hi a horopo hi a type dik mumal lawani engponi se tlan moi changte in ti hian helaya uma puite Tuesday nightmare a pasal ne na Dawt aron puwang hian FIR te pot helu ania cyber crime te po khanin an chhui me kani tlan moi changte ti hi fake account ani ti kha fin fia ani to tuna hianin an chui mek ania thil tam tak politics chungchang te chu mai pelama midang an privacy thleng ava soya Dawt ava punang chi te kha alo nga view to ni chu hei helai kan muang hian an pa po drug dealer ania Tuesday nightmare po hian zuwa in alom ka shevekani imi ziele yom dan karon soi ngai love achiang lom aron ti sia mai ani hei hi thil serious takani atuna hian social media lama YouTube lampanga chuan an soi view ri lawa amaro chu Facebook lampanga tlan moi changte in ti hianin Tuesday nightmare hi aron kap sia rengani chontuna kan mulai hi group admin ania Facebook lampanga ania ani hian tlan moi changte kha fake account ani ziate aron soi chiang hleni post tu pa hi fake atang lo hian ronin larla ithu soite hi aru langin ron soite ziak le chhiar thiam chiang lawin hoi takin thu isoi pup mai ti in Facebook anomna group admin kharon tong chok hian hi hi a chiang kel viewani engponi se tlan moi changte kha fake account atanga thil po sangchi phei chu fake account siam hrim hi thil poi tak khe sarit tak or theina ni ti kha a hrelo ke a hredu lo nge hrengreng chungin uma pui Tuesday nightmare a huat wang hrimin po saron siam ti te po ngai to na lut rum mani chon tuna kan mu gloria ja join ti hianin uma pui Tuesday nightmare a hriat chian thu te aron soi chiang khop mai hi kan chiar chawang ma pui hi ano pan lai atanga kami hriat chian pu de la fanu nia zu a in hi ano pan lai atanga hre chiang tu te hi chuan kan la hrelo chu ni e engtin nge khalai Burma atangin ilo hriat bik le o tin an pa hi infirmi footballer Vasco Goa te Hindustan Eagle chenaya te lo khel thin to ania Bangalore po University lar Jain International University po an fa tele an school no pangte train tura an hire char ani drugs dealer lamchu ani lo na sa ania post tu pa itong hoima ma lo mo ti in Gloria ja zoron trong chuk ani
hetiang ani wang hian tlan mawi changte inti a fake account na tanga Tuesday night Mary le a pasal chungchang te a Dawt mulhlum lu tuka aron ka awang le aron soi chhit awang khan tuna hian cyber crime lampang te ran chui mek ania a omna chin hre emo a tlan mawi changte account nei tu kha a hria in lo omani chuan comment nelma khan lo soi ula emo police station a inom na tang nai bera khan lo report ang cheuti kha a karon soi du bokone mania kan hria ti khan piding pui namte te a ma mi sop wal kan tiang chi te a chi sang te nen khan boruak an nei lian chho khania an nei alviawani amaro chu khatiang chungchang te khatiang isu chungchang a po khan uma pui Tuesday night mer khan in thudik asoini ti chu hei voina po a hriat moi ani hengponi se Tuesday night Mary pasalina Jane University a no panghau a train live video hi akan enjoy lockdown ani Gare live में Make sure the people at the back are doing it. I know what you guys are not doing. That's it. Not doing it. Come on. Keep breathing when you're doing so you won't get tired. Hello. Okay, let's move. Slow jogging, slow jogging, slow jogging, slow, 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 slow. Take it slowly. Slow, slowly, slow, slowly. बैठने
camera. Go, we are live on Facebook. What, man? Let me bring that in. Yeah. Now we are going close to it. We are going close to it. Start. Started here. All live. Finish करूँ क्या? हाँ? Finish. o tunami khania khami video tangpo khanin khatiang mo Zen International University a naupang dom tak tak te train tur khan rui hlawa in ham noi ang chi kha an du don lo ni ti chu alang chiang hle in arinoma mipa ngai kan ti chin kha chuanin in hria thiam vek kharinoma ni chon helai comment pakhat hi frang view mai hi kan share chho leang a comment en reng reng po Burma mi ti hria lutuk comment then khata te Burma pa an ti po tui kuk pa kani tingat chong fia box si lo khian engma hretop lawang baka Kolkata a mizo omve te pon an pa footballer ani bak engma a chezonga soitur an hrelo hrim hrimani mapui chian na hi hretak tak ni se heti khop hian mapui hi huwa a social media alo puang dei to ang mi in mapui te kan hmu dik lo adu vel wangin ari school mai mai ani khi kota in lan ti chungchang asoi awanga thil a hria anga chhuwa chi ani lowe keni pon ral atangin kan hre ve ve kalom an zil che te atia mapuin an zil chu soilo section 4 an chak to thu le high court po ani lo thu asoi pon chan le dan tur a hriat mi lo khi ti in VL ro sang zola hian in comment aron siam hi a thu dik le mitam takina Tuesday nightmare chungchang Dawt an pu adik lo ziate aron soi chona ni hi apoi mo view bokani chon mi chan chin kan ti te kan mi huat zong ani awanga kan in sum thelo awanga Dawt kan pu Dawt tin renga kan vomang chi te hi dan ma chonin thil poi tak alo ni renga ni ti te hi kan hriat kar kha poi mo ni chuti ngani lowa Tuesday nightmare mai mi dum nu pui mai zu te a he nen ti te a pasal po drug dealer ania ka hrefe kalom tiang chi phei kha chu thil sensitive tak moi ania tuna hianin soituang khan cyber crime lampang ten an chui chho mek ania tlan mo e chang te kha tunge fake account ani ti kha chu an proof na rei to ni amaro chu kha account kha tunge en call tu ti te Tuesday nightmare le a pasal chungchang te heta mi sang te pori Dawt huron post thin ani wang khanin ama hriatum khan an chui mek ania ama kha in lo hria ani chuanin arang theyang berin police station emo cyber crime lampang ho tu te hnena khan report lo siam watin lo wa soi wa ro ti kha kanin ngen lom bokani ti khan kan hria mani loka po soi le ta thinila mami sop wale Tuesday nightmare chungchang te product dik to lo te expire to athito alo zoro wang khan Tuesday nightmare khan aron kap si athudik aron puang chhuak ani amaro chukha kha mitam tak chuan Tuesday nightmare huat nan te an chung kwa soi chiat nan te a pasal po namdang ani mi dum nu pui ani a zak lo khop mai he nu hi kan ti ngal bong nang chi te po kan la hriat vekarino mani ma se ti khan akala tuna chuanin tunge dik lo zok ti chu hei rual lawin kan hriat le vekarino ma chu tiang te ni wang chuan social media hian thil kan hre chiang lo emo Dawt thungat phei chu I soi tam to lawang u ti kha kan han soi le ram duwa chuan tuna comment pakhat hi
apoi mo le view maya kan sir le ang khipa khian engma hriat ani lo ti a hriat rengalom mania richi atenena an khesa khan ma puite kota anin lanti chu news vela an puana wangin alo hre ve mai zok ani tunge zilpo asoi theilowa high court te alati deuh amol hlum lo chau ani khi thudik soini se ma pui media a chhuwa chhal rapa an zil che ti po a muna ka kalti ve si in chandan tur a hriat le mi lo khi tinaron soi sia bokani a adik view maya tikhan puri chi atenen po Tuesday nightmare uma pui kan ti kha a boro karon alien view kha nia a mizoram pum pui pi lam a mizoram pon lam pangthleng khanin boro kan alien ani chuan tlan moya changte hindi khanin puma puya kan hrianga a chhim lampanga youtuber lar tenge pu kan ti mai kha a thu bel chen do lo te po khan a chan chin alo soi hilani hei helaya kan mu hi nia thil pakhat kalonga imo chu bb awang khan thlatin income kha a duty ai hian a hlo tam jok dai ma se bb ate chan ve chu midang thil pek ani mai ti in tlan moya changte hian bokbon man tu pa apu puma puya kan ti mai kha Dawtin aron soi chuak le bokani hetiang teni wang hian tlan moya changte in ti hi fake account ania tunge ani a khoya tanga hetiang aron rak zet nge ani thin ti te hi a hriat acha kom view to ni an chui me ka ni ati khan a fake account asiam mai pielama a kha account atang khan Dawtin midang te aron pu ming chheviau bokani chu wang chuan a chung thu hi a arit dor ani ti kha ching reng bokani chuan tur kan mulai hi apima pui pasal uma pui pasal Alexa anti mai kha ni ani hi ani zep thu cheng lawa namdang ania he tunami hi Facebook lampanga a kaurania Alex Izu tina indani hei a hre chiang dule a footballer ani ziate a khatinga drugs dealer ang chi ani lo zia hre chiang du tan chuanin a lo va en chiang ula a thu dik chu a chiang mai thina ni chon he tuna kan mulai te po hi ni ya ti khan a club ranga alo khel fo to ne hei footballer kan ti te in fiami kan ti te phei chu rui thei thil kan ti te mai pielama khan an mani po an hrisel thatura ne ya rui thei thil an ti ni chuan an how tu te po khan enge an hrem thina an khel zui te po an phal lo thina ni khatinga ni la ya khanin a rui thei thil zur thina ni ya drugs dealer ani ya tia tlan moe changte ina aron soi chiat vak na lai kha chu a thil serious takani ya a shrem na po ane view do lo ani ti kha ching rengani hei tiang hian Facebook lampang group ranga khan dot thu a tam tak aron chak chuk na sa to ane tuna kan mu te po hi ni ya ral tlan te ta na donation ho hi kan pe tak takem central uame te hian alice anti chuang ngam angem sarkarin central atanga poisa local tireng chung hian an pe tak takem mania ka wa chuana ral tlan ho ka zo china engma kan dong lo an ti tlat mai an zawai chuan ka ti lo ma se sarkar lam atanga an dong om ka wa shelo ve ti te hengte hi a sarkar do da puna ania chu wang chuanin a hre chiang tak tak tan pheka chuan thin rim po a olvio rengani he tuna kan mulai ngat phe hi chu a sarkar soi chiat na te sarkar do da puna te ani dai mai ni hetiang te ni wang khan ZPM sarkar po khanin an huwa mo huat lo chi po ni lo ni a thei to pin ral tlan te kan u nau te ni lom ti khan donation a thatak tak an pek rui lai khanin an pelo hrim hrima tiang chia dot thu ron post tu hi mi tam takin an hretchak tak zet to ni hei hi tuna post karon siam video karon siam te po hi Tuesday nightmare tran wang emo ama sai ngor wanga khan tam tak chuan in lo ngai mei theiama ro chu kha ani mi alowa do ta inpu te fake account siama fake account na tanga mi chan chin emo dot post zui phei kha chu case atsanga a hrem na po asanga nei ti lai kha kan hriat vekarin oma chu kan lo hrelo ani pon karon soile ania chon tlan moi changte hi a chung thu te in case nge ordon arit view don ani ti kha chu a chiang chak view boka nisina kan soi to ang khan tunge ani khoi tangin nge hetiang po saron siama mi tam tak do ta aron pu mual pho hi ti tele ama hi i hriani chuan arang theiang berin police station a ilowa report vat don ya ti kha karin cha lom bokani
chuan tuna kan hmu te pawh hi kau hran chung chang sa khuana chung chang te pawh kha aron soi vek ane soi lo tak tak pawh hi nei lo a thil hre chiang tak tak si lo khan mi tam tak mo Mizoram chhunga kan thil nei hlu bera te tima yang kan ngai san te kan ngai hlut em mai te aron soi che sia mai ni hei kan sia liang ka soi thin ka soi non liang sinot sum atam zok hi corruption sum atanga an don ani tu po hian biak ina an ei ruk sum thlak tamin in ti siakin an in elberni in alang sinor hruai tu te an hausa thur ringota member te nen atangin poisa mu za tur an bituk thin ani a then chuan an bituk aya tam pek vek an du thina kauhran member te an ti re thei ringota chu an thiam ve dan ani mai vanram kai chu ka ha se sino thau tu te vanram an lu chuan ke zuin mi po hi ka lu lo na chan tur ka hrebik lo ti in tlan moi changte hian post kha ngaiom takin ron siam le ni hetiang hi ni ati khan mi tam tak a then chu an ming mer ten ron soi chuka avakap sia maya chu enge angam chan kan ti chon fake account atangin ani ya fake account atangin ron posa dot huin mi tam tak aron soi mual phau tlatani chuwang chuan dot manga mi tam tak soi sela mi tam tak dot aron pu mual phau tu fake account atanga ron rak z thin tlan moi changte hi tunge ani khoya nge khoi khuange ani ti te ilo shri ani chon arang theyang berin cyber crime officer kala ilo report vat don ya ti kha akanin ngen na ani pa boka chu Mizoram chhunga Mizomi pui tam tak tan thil thazok ani ti kha i thar hramang u hetianga dot manga fake account manga zalen taka tunge ani ti po hriat tak lo an zalena an du na an kala an du an post reng mai te hi Mizomi pui te tan a him lo ani ti lai kha kan za vain i thar le thawng u ti kha kan soi thar le du bokani